he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thrang te chi hrang hrang ba ka Naupang Thawnthu chi hrang hrang i namdang Naupang Thawnthu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lome tuna kan Thawnthu ngai thla le tur chu THURAWN TLEMTE a NUAIH KHAT te ani Brahman middel le anupui khongai thlak tak te chu an fapa tho chua ringin an nung ve trok zela ni tinin an fapa chu chuakin mi te khongai na dil thina hetiang hian engemaw chen chu ati to a hetiang reng ani tin hun man le a hun zong man chu aning ta hle maya van ne na don dan ngai to tur a ramdanga kal ril ruk ta hiala anupui hna chuan a thil tum te hrilin atel lova thla engemaw zat lo kho sa hram tur le anu le apa tar to tak te chu thataka lo enkol turin atia tin anu le apa ten thinrim a an lung ni lo nan an lung nei lo na la teimataka lo enkol turin a hril boka atu ka chuan a ei tur te chu puana funin a chuak ta a ni engemaw zat kal hnu chuan an ram then om te khopui chu a thleng ta hlawm maya dor pakhat kota chuan thuin kut avadawa sumdong dor nei tu chuan khoi atanga local nge ania engti tura local nge ni te ti te le eng hnam nge ni te alo zota ani chuan Brahmin hnam ani thu le anu le pa upato tak le anu puite chomlan kuta do thu a hrila chu sumdong pa chuan a khongai hle maya ti chuan an rama an lalpa ngil nei le thil phal em mai chu va hmu turin alo rona hiti lai ve khian lalpa chuan an golden temple a sak zo chia chu enkol tu turin Brahman hnam azon mek lai hi alo nia chutia lal hutura avakal chuan lalpa chu lo lom hle meya achan chu Brahman kher azon chu a hmu mai ba ka mi te soidan chuan chu Brahmin chu mi fel tak le mi dik tak alo ni le zel boxia ti chuan lalpa chuan chu Brahmin chu a temple sak thar enkol tu tan a ruata a kum khat hlo atan chuan cheng za le bu fai bek somnga pek atiam boka thlanhi lai a thok to tia chuan anupuin a chanchin engma a hriat lo wangin a pasal zong turin khopuya a local thleng ve hi alo nia van nei thlak takin a pasal omna khuwa alo ni le hlawa chuta tuk tinin temple a chuan lalpa hmingin poisa te an thaw thina chung poisa te chu kut do ten an du chuan an nei phalsak an nia atuka chuan chunu chu temple a chuan a pakala a pasal ava muta a pasal chuan enga tinge helai hian ni lo kala engwangin nge kanu le kapa te iron kalsan an thinrim wangin an chia min lo in thi se min tiem ni va hole vatla kalo houn lo ngak ro atia anu pui chuan ni lo ve ho don lo bo fai po kan nei to lova inu le pa upato tak tak te nen ril tramin thi se min tiem ni atia Brahman chuan o bhagawan hi lala tin le khathema hian thil aziaka anupui pek pa chuan lalpa va peng che i va pek khuna chuan lalpa chuan cheng noi khat alo peng mai don che ni tin da hrila akal san ngalta anupui po in lampani na ho ve ta Brahman chuan le khathema chuan THURAWN pathum aziaka ahma sabera zia chu mi azin chua a hriat ngai lo na hmuna a omani chuan le zanri angai ni chuan a thlenna chuan fim khur taka omin amu hilin amit a ching turani lo a thi pha da ange a pahni na chuan mi in farnu pasal nei lai ani chuan le awatlo ani chuan alaka beise ya nei wangin alo cheu au tha po ani thei ma se nei mi alova alo kalani chuan a farnu chu lungoi lovin a unau pa chu a tui thlar du mayang a pathumna chuan mi in engna po a thokani chuan atan thatakin a thok mai turani chu po hlauna nei mi lovin ti te chu a thil ziak te chu an nia in ava thlen chuan Brahmani chuan a pasal ava hmu thu le ani chuan le khaphek hlu tak mai alo pek thu te a hrila ma se lal hne na vaken adu lem lo wangin
an chhungte a tir ta zawka lalin alo chhiar chuan a rawn keng tupa chu alo vuak tira a kal tir ngal boka atuk zinga chuan Brahmani chuan lekha chu kenga konga a kal lai chuan lekha chu han chhiar a chuti lai chuan lel fapa hian alo hmua chu nu hnenah chuan enge chhiar a rawn zawt ta ani chuan chu paper ah chuan THURAWN a inziaka chumi aia cheng nuai khat a duh thu alo hrila lel fapa chuan en a dila a chhiar zawh chuan poisa chu pe a kal leh ta chu Brahmani re thei tak chu alawm hle mai a in lama an muah te a lei haw a heti hi chuan rei tak chhung deih tur te an nei ta ni tlai alo nih chuan lel fapa chuan lalpa hnenah a thil tawn te chu hrila nu pakhat a hmuh thu leh a lehkha them a lei sak thu te a hrilh chuan a pa chu a lawm ngei ring ani mahse chu tiang chu ni hauh lo mai lalpa chu a hma ai mah chuan a thin a rima a lal ram atang chuan a fapa chu a hnawt chhuak ta mai a lel fapa chuan a chhuah dawn chuan a nu leh an chhung te leh a thian te amang tha phawt a tichuan a kal chhuak ta a sakawr a chuang chung chuan khawilam nge a pan zel dawn tih pawh hrelo zan alo nih chuan hmun pakhat hi a thleng hlol mai a chutah chuan pa pakhat hian alo dawng sawnga a khual buk a thleng turin alo sawm a lel fapa pawh chuan rem a ti a inchhungah chuan an in hruai lut a lel fapa chu duat takin lel fapa an enkawl dan tur awm takin an lo enkawl a a mutna turin zan pher tha takin an phah sak bawk a a mut zal pah chuan lel fapa chuan Brahmani thuziak min pek a pakhat na kha hmang tangkai phawtila kan mu hil lo phawt mai tiang a ti a chu THURAWN a zawm chu a ti fuh hle ni a chan chu a zanah chuan a mi khual na pa chu lo thawin a ngun hnam chu a la a lel fapa thah tum chuan alo tlan phei ta a mahse lel fapa chu rangzetin alo thawa min sa chu ka thihna enge itan hlawk nei hmuang min that ani chuan nakin a in chhir nge ngeang mi pakhat a ui that tu ang khan a ti a chupa chuan tu mi pakhat maw eng ui maw tin a zawta lel fapa chuan ka hrilang che i ngun hnam khamin pe phawtla a ti a ngun hnam chu lel fapa a pe ta a tichuan lel fapa chuan a Thawnthu chu heti hian a sei ta ni hmanlai hian sumdawng hosa tak mai hi awma ani chuan ui a nei bawk a mahse voi leh khatah a che suala a lo re thei ta thut mai a ui nen chuan an in then alo ngai ta a sum dawn pui hnen atangin cheng sang nga puk saka a dah kham atan a ui chu kol tir bawk a tichuan a poisa puk hmang chuan a sum dawn na chu a bei tha leh ta a hnu rei vak lovah chuan sum puk tirtu dawr chu misualin an rok saka cheng sawm man hu tak ngial pon hnu chhiah lo chuti lai chuan chu ui chuan eng thil nge thleng tih chu hre thiamin chung ruk ro ho chu a zui ruta a an thil ruk an thuh ruk na te a hmuh hnu chuan a lo let le a tuk zingah chuan thil awm dan an hriat vele sumdawng te chhungkua chu na men lovin an tap ta a sumdawng pa ber mai pawh chu a lo chaw ani chu tih chhung zawng chuan ui chuan a korah te a paijama te sepetin a lo pot chhen mai bawk a pawn a chhuah puiah a sawm ni berin a lang a thian pa chuan ui chuan thil ruk vel awmna hria te pawh a an riau awang chuan sumdawng pa chu ui zui tur chuan a rawn ta hial a tichuan sumdawng pa chuan tih ngeina dang vak nei chuang hek lo ui chu a zui ta a ui chu kal zela a tawpah chuan ruk ro hovin bungrua an thuh ruk na hmun chu an va thleng ta a chuta ui chuan helai hnuaiah hian an phum tih hrilh tum ni awm tak chuan lei chu haipa in a bauh vak vak mai a tichuan sumdawng pa leh a thian te chuan chulai hmun chu an lai ta a reilo te ah chuan an sum ruk te chu an hmu ta a hnan en chiangah a bo zawng zawng chu a lo kim biai mai tian hmu a sumdawng pa chu lawm em em mai a in a lo thlen ve leh chuan ui chu a pu tak tak zawk hnenah a thawn haw ta a ngawngawrah lehkha zial a dah bawk a chu lehkha chuan a ui that zia leh hna a thawh ro pui zia te ziak a tin a thian pa pawhin a hnena cheng sanga a puk te kha thenghil turin leh rul a ngei lo baka a aya cheng sanga a pek zawk tur thu te leh chu sanga chu lo pom mai tur a ngen thu te a ziak bawk a chu puk tu chuan a ui lo haw let leh a lo hmuh chuan ekhai aw
ka thian pa chuan a poisa ka bat sakha a du let le ani mo intinge ka rul mai theiang ka hlo to zat tak ngial po kala mulet si lo ka ui chu lo that vat mai la ti chuan ka leiba chu ru langai lo mai ang ui bera om lo chuan lon po om lo ti na ni mai a lo ti ril ruwa ti chuan a chhuaka a ui khongai thak tak chu a that ta a ngong ora tang chuan le khazial hi a lo tla chhuaka chu pa chuan charin a inziak chu a han chiar ta chuta thil om dan a hriat thiam chuan poye ti zia le shoma ti zia mot mai kha chu wang chuan fimkur ro ilo ti awangin nakina inun na po i chan pha the nia ti in lalfapa chuan han soi zoma hetia lalfapa in Thawnthu soi zo hian khwa lo var don tamaya kholbuk nei tu chu thilpek a pe a chhuah san ta a lalfapa chu kal zela amak pa lalrama chuan a lut ta kholai vei vel mai anga in chen lal in bula thingkung bula chuan a thua uluk tak hian pathian bian lawm takin lo oma a om dan chu reilo tia lal chuan a lo hria a angai ven ta viau maya anupui a lo dam lo bok nen ami ko ten anupui an ti dam thei si lo lal chuan chu mi thianghlim chuan a ti dam thei arin tlat awang chuan a hnen a ron throi turin mi tira ma se ni chuan lal in chhunga kala du lo thu le a khosakna chu pon ani thu a hrila lalin a hmu du chuan a ron pan mai tur ani thu le anupui po ron throi tel mai turin a ti boka ti chuan lal chuan anupui chu hruain chu pa hmu tur chuan an lo chhuak ta chu mi thianghlim anga om chuan lalnu chu a hma a bok khup a om turin a tia lalnu chu om tura a tiang chuan darkar thum vel a oma chuta tholakal ro idam to e a tia tlai lo ni chuan lal ina chuan boina lo om ta lalnu chuan a tui kep thi chu a ti bowa tu mai in om nan hre si lo a topa chuan mi pakhat hi atlan chhuaka mi thianghlim an ti pa omna bula lalnu bokhupa a omna chuan a va hmuta he thulal na hriat chuan a thinrim khop maya chu pa chu tha turin a ti tamaya khawp taka lal thu pek chu ken ko ani talova a chan chu lalfapa chuan ama that tu tura ruat te chu alo tham lung oya ti chuan chu lalrama tang chuan a kal bo ta a ma se lalfapa chuan le khathem thuron pahnih na chu a dik ti a hria ni a thom hnungai halein lalfapa a kal vel lai chuan bel votu pakhat anupui le fate ne na trapa nui le thin hi wa hmuwa o mi ate u in trapa ni chuan enga nge in nui le si ani lo puin in nui ni chuan enga nge in tra le si avatia bel votu chuan min ron ti boi su ilo boina tur om love ti na lo changa lalfapa chuan min lo hre thiam la a chan ka hre du ni a han ti le a bel votu chuan ani lele a chan chu helai lalpa hian fanua neya a fanu chuan ni tin pasala ne nga ya a chan chu a pasal te a piang hi anin nei zanin an thi zela kan khotlang wal zong zong deuh thaw hi an thi to a kan fapa po hi ko ani ve trep to a bel vutu fapa in lal fanu han nei tur kan ngei to hian a om ang lo lutuk chu kan nui aza a kan nuya ma se thil rap tak thlak tak lo thleng tur kan ngei to hian kan trap le ta ni enge ti thei kan nei chuang a han tia lalfapa chuan in nui le in tra chan chu a om hluah ni chu ma sela in tra ngai to lawang I fapa ai ko anga lalfanu chu nupui tan ka lo nei don ania ma se ka thom hnu hak tur a om to ka tha min pe ula chumi tura tan chuan min buat se ro atia bel votu chuan thom hnu moi takle amil tur tereu enge mo chu a pe a ti chuan lalfapa chu lal in lampan chuan a kalta a zan lo ni chuan lalfapa chu lalfanu pindana chuan an hruai ta a ril ru chuan darkar hlom tak kahma tlangwal tam tak te lo thi ang khan ka thi ve angamo kiril ru chungin angun hnam chu nget taka chelin khuma chuan amuta a engthil nge thleng reng ti hre turin men atung tlata zan lai lo ni chuan lalfanu hnar kwa tang chuan rul pahnih hi an lo tleng chhuaka alampana ron tlengin a hma mi te angin ron ti hluman tuma ma se lalfapa chu alo in ringa a khuman lo thlen ve le angun hnam chuan alo vaya a that ve ve ta
zinga lo ni chuan lalpa chu ati dan panga in engthil nge thleng ti hre turin alo kala a fanu le lel fapa hlim takalo in be thawm a hriat chuan lawm em meya hepa hi ka fanu pasal awm reng ani hi ama chau hi dam chuak thei ni sia atia an ruma ron luh chuan lel fapa hnenah chuan khoi tanga local ngei nia tu ngei ni ti in na zawta lel fapa chuan o lalpa ke chumi khami ro rel tu lel fapa ka ni e atia chu thu hriat chuan lalpa chu lawm hle maya ti chuan lel fapa chu a ai o a lel thuthleng a thu tur chuan atita a lel fapa chu kum khat chung chu tianga awm hnu chuan an awmna lam tlaw adila phalsak alo ni ta a lalpa chuan sakawr te sai te tlereuh te le a zinna amamaw a hman turin pawisa tam tak a pe bawka tin a pa tan present a ken tir teuh bawka ti chuan lel fapa chu a chhuak ta a a kalkawngah chuan a makpa lelram chu a kal pel angaia a lelram a rawn thleng dawn tih thawm a makpa in lo hriat chuan a kut pahnih phuar chung le a ngawng hling chung chuan a lel in tlawm tak a lo thleng tur a ngenin a lo hmuaka lel fapa chuan rem ti in a lo thleng a va thleng ta a chu lel ina lel fapa a cham chung hian a farnu chu a hmua ani chuan hlim taka nuin a lo fopa a hawsan dawn chuan a farnu hnenah chuan lel a lo kal hmasaka a paselin a chunga thil a lo tih dan le a tlan chhuah theih dan te a hrila ti chuan sai pahnih sakawr pahnih le sipei sawm panga baka tlereuh cheng nuai sawm hu vel tur hi a pe bawka chumi hnuah a pa awmna lel ram ngei chu va thleng ta a anu le a pa chu a lo thleng tih an hriat tir hmasa lungchhiat thlak tak mai chu an fapa bo tang khan lalnu le lalpa chu lungain an tap na salut tuka chu wang chuan an mit te chu a lo del pha tawh hi a lo nia lalpa chuan lo lu ti ro ani chuan kan mit te hi a kutin ron khoisela kan hmule thei mayang a lo tia ti chuan lel fapa chu a lo luta anu le pa tar to tak ti nen chuan hlim takin anin kwa an mit te chu a khoya an lo hmule thei ta a lel fapa chuan a chunga thil thleng zong te chu a pa hril veka voi tam tak thina a pum pel thu te le chung a pum pel thei chan chu Brahmani le KHAT themzial a leivang ani thu te a hrila lelpa chuan a fapa lo hnawt chu awang chuan pawh a ti hle maya mahse tawpah chuan hlim takin an awm ta ni tawp ta